Thu kan sawi tan anga rei lutuk kan hmang hmang kan tum lo anga amaherawhchu kan sawi chhunah thinlung leh tih tak zetin mi lo ngaihthlak sak ta ula, zanah hian a tlai hmun kan lo thleng ta sa sa chu hlawkna chang tumin haw kan tum dawn nia. Eng ang pawn lawk teh thu hma kan nei lawk ang. Eng ang pawn zaninah hian thlarauvin Isua Krista pawh rawn kal se tah hian rawn ding se thu rawn sawi se i lo inhawn loh chuan engmah i ni chuang lo ang. Chuvang chuan i lo inhawng kha a ngai. Tu pawh ka aw hria kawng mi hawn chuan a chhungah ka lut ang a ti a ni. Aw hretu mai ni lo kawng hawntu nih a ngai. Chuvang chuan Pathian meuh pawh rawn chhuk se kawngka i lo hawn sak si loh chuan engmah a ni chuang lo ang. Chuvang chuan thusawitu hi kan dem vak zel a, a nihna chin a awm rualin keimahni lam kan lo fel loh vang hi nihna tam tak a awm thin a ni. Chuvang chuan zaninah kawng hawng ila, kan thinlung a lamah hawn ila, kan ngaihdan sa te pawh lo peih thla ila. Kha, thuma kan nei sei leh lawk ang emaw, naupang te te chu heng mi vanram chu tute ta tur nge tih khan heng mi te hi ti ni kha, naupang te ta tur a ti. Engatinge naupang te tih kan tih chuan naupangin hei chu ka ring alawm, hei chu ka rin dan, hei chu ka pawm dan an ti ve ngai lo. An sawi ang angin an awm an awm thin. Pathian tih ang angin an awm tawp mai ni. Chu chu Lalpan a duh ber. Mihring ina keimahni ina rinna kan lo insiam ve leh kan ngaihdan pel a saw chu ka ngaihdan a ni lo. A chuti khati kan lo tih ve hian Pathian ram kan lo dal thin tih hria ila. Chuvang chuan zanenah chuan thinlung zau tak puin inhawng takin Thlarau Thianghlim khawih theih turin i Kan tawngtai dawn eh tawngtaina nen kan ngaithla dawn nia. Bible chang ka lo chhiar ange Johana bung sawm pakhatna chang 42 thu hi li thum thlengin ka lo chhiar ang. Kumkhua in ka thu in ngaithla thin tih ka hre reng a ni. Nimahsela, mipui din vel avangin chu chu ka ti a ni. Nangin, nangin mi tir tih an hriat, an rin theih nan, a ti a. Tin, chutia a tawng zawh ve leh chuan aw ring takin, Lazar, lo chhuak rawh, a ti a, a au a. Tih thleng hi ni se, chuan kan chhiar leh ang. Pathumah chhiar ka duh a. Zohana tho bung 14 chang 26 thu ka lo chhiar ange. Zohana bung 14 chang 26 thu. Tin, thlamuantu Thlarau Thianghlim Pa in ka hminga a rawn tirh tur khan chu mi chuan engkim a zirtir ang che u a, in hnena ka sawi zawng zawng a hriat chhuah tir leh ang che u. Lalpan a thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Pathum ka ti takna pahnih chiah ka lo chhiar mai ang. Pakhat kha chu khami tho khan i Zohan a ziakah tho Thlarau Thianghlim a lo thlen hunah chuan khawvel an thiam lo a hriat tir ang a ti. Sual thuah te, fel thuah te an thiam lo a hriat tir ang tih a ziahna kha a ni a. Nizanah khan tawi te tak takin thu kan sawi a. Kan ka hi Setanan a hman thin thu kan sawi a, tin Samsona chungchang tawi tahin kan sawi bawk a, tin Juda Iskariota kan sawi bawk a. Hei, khawvelah kan awm a, Pathianin min siam a, kan lo puitling a, kan lo piang thar a, kohhranah kan activity a lo tha a, ke kan pen thin a. Amaherawh chu nizana kan sawi tak ang khan Pathian tana thahnem ngai tak inti chung si hian Setanan tawng nan min lo hmang thin a, Setanan keimahni min rawn kal tlang fo thin a ni. Thu kan sawi te, kohhrana kan tel chhan te pawh hre lek lo hian thahnem ngai tak hian kohhranah kan lo tel thin. Paul thil tihna a hma kan lo la ve thin a ni. Amaherawh chu a pawimawh ber chu Petera nunah khan khang hun lai zawng zawng khan vawi hnih a tawng sualna pawh kha Bible ah han va chhiar ula kan hmu a ni. Amaherawh chu zanina ka rawn sawi tum nizanah han chawlhna tih thu thupuiah ka rawn hmang ka sawi goal chiah duh lova zaninah hian a full a ka sawi duh vangin. Chawlhna, chawlhna tak tak chu engtin nge kan chan ang tih kha nizana kan tawpna a nia. Chu chawlhna chang tawhtute nun chu ropui tak a nia. Chawlhna chang tawhtute chuan an thuin thil an ti tawh ngai lo a. Petera nun kha i en ang a. Hetah hmel danglamna tlangah an chho a. Isua leh zirtirte an chho a. Johana leh Petera leh Petera an chho a. Tah chuan van lam palai atangin Eliza leh Mosia an lo chhuk a. Tah han Pathian hmel a lo danglam a nih kha. Pathian hmel a lo danglam a, ni angin a lo eng a ti. Ni angin a lo eng a, Petera'n nuam a ti lutuk a. Pathian ropuina a rawn thleng chu Petera'n nuam a ti lutuk a, bawk te khawh a rawt a nih kha. Mahse kha kha Lalpan a duh em? Lalpa thu ni em tih kha Bible ah han ven ta la, heti hian a rawn ti a ni, chhum a rawn zing a, chu chhum atang chuan aw a lo chhuak a, a ti. Enge a lo chhuak? Hei ka fapa duh tak ka lawm em em a chu ni, ama thu ngai ru ti a ni. A ropui hi ka ti. Peteran bawkte khaw ila nang pakhat nangma tan, pakhat Mosia tan, pakhat Eliza tan a ti. Idea chu tha lutuk. Pathian ropuina rawn thleng bawk nen e zai hup hup ang aw tih tham a ni. Mahse Lalpa chuan tian a ti, Hei ka fapa duh tak ka lawm em em a chu ni ma thu ngai ro a ti. Vainia pawhin kan inchik, kan inchhiar a ngai Petera nun atang pawh hian rawngbawlna ah kan phur avang te, engemaw a thlen avang ten kan duh duh kan sawi thin em? Pathian aw ni lo keimahni duh dan hi kan sawi thin em tih kan en let ang a zan ah. Rawng i bawlna ah hian Pathian aw i ni che em? Pathian in ti tura a tih ang che in ke i pen em? Nge Petera ang mai a boruak a boruak a zir a idea lo nei zung zung thin kha i ni em? A vei khat a chet sualna ka sawi leng. Nizanah tlem ka sawi tawh ka tih kha. Man tura tihhlum tur a nih thu a sawi laiah Peteran thian a lo chhang leh a, Chung chu Pathianin i chungah thlen tir suh se ti a ni. A mawi ti rawh. Isua Krista tan kha chuan a mawi ngawt ang ka ti. Kei hi naktu kei kei lo ni ta ila, hei ka thianpa Tlanhlu bulah hian naktukah min kheng bet dawn a, min man dawn a. Saruakin tlangah sawn min kheng bet dawn a ni, chu chu i hriat a ngai a ni ka lo ti a, tan hluan e chung chu a thleng lovang an ti a, e thianpa chuti maw min dinpui ang maw ka ti hrim hrim ang kei chuan mahse engtinge Isua Krista khan a tih kan tih chuan Setan ka hnungah kal rawh a ti daih mai ang a sawi that tehlul nen Setan a ti daih a hlawh chhuak che hle mai tawh kan sawi that tehlul nen hian Pathian hian Setan min ti ang tih ka hlau a ni. Kan activity that tehlul nen hian Satan min tiang ti ka hlau khawp mai zanin ah hian. Pathian tan Peter kha maw thahnem a ngai lutuk an rawn kal a, man turin an rawn kal a tawh pa tak maiin chem a la chhuak a, pawi beng a sat thla anih kha. Thahnem a ngai asin, lo in en rawh thahnem i ngai viau tawh rawh Kohhran tan. Zu in kher hi ni lo ania aw, sual hi maw zu in a ni lo ania. Hmeichhiat mipatna va hman vak vak lam a ni lo a nia. Pathian thu a i chet loh chuan chu chu Pathian lam mi i ni lo tihna a ni tawp mai. Zu in hran pa kher a ngai lo. Pathian thu i dawn ngai lo a, nangma thu thu anga Petera ang maia thil lo thleng ang zir zela a thil thleng ina a control chu chuan Pathian rawng bawl i ni lo. Boruakin enge i chheh vel hmang khan rawng i bawl mai mai ni, nangmah in ti phur mai mai a, in fuih phur mai mai a, rawng i bawl ve mai mai ni. Pathian lawm tlak a tling miah lo a ni chu chu. Pathian in a duh miah lo tih ka sawi duh. Chulai taka chu ni kan pian thar tawh hnu pawh hian nizana ka rawn sawi tak a kha. Chawlhna hi kan la zawng chang chang a ni aw, in niang. Kan piang thar a maw Pathian aw hi kan la hre fiah miah lo a nia. In ni tawh rawh, kan ni tawh rawh. Hei hi Pathian duh dan a ni ngam le tih hriat fiah loh hi maw a tam zawk kan ni. Inkhawm kan inkhawm a, Pathian aw vang a ni em? A ni miah lo ang. Pathianin inkhawm tura min duh vangin mi kan inkhawm thin. Pathianin thil tha ti tura min tih vangin mi kan tih thin. I thil tih zawng zawng ka vawiin zanah hian chhut let vek la, tu vang nge? Tu thuin ngei tih? I idea nge Pathianin a rawn che? Petera chu ama idea in a che a, Setanan eh aw Setanan kaltlang nan a rawn hmang a. Pathian meuhin a rawn khak a, hei ka fapa duh tak ka lawm em em a chu ni ama thu ngai rawh u a rawn tih a rawn ti a. Hetah Setan ka hnungah kal rawh a ti a ni. Chutiang dinhmun chu aw kan tam kan tam a ni tawh kan tam lutuk. Hei channel ah te hian hruaitu tu hi awm se ka ti, kohhran upa rawngbawltu te pawh awm se ka ti. Ka va intih hriat vang a ni miah lo. Pulpit tlang atang hian enge kan sawi thin. Keimahni YouTube atang te entir ka ti ang Google atang te Kan inzirna atang mai mai hian mi Pathian thu kan sawi. Pathian thu chu maw thu tak in hrianga thu tak chuan bawi a ban ang cheu ti. Pathian thu hemi Bible thu inziak hi mi thu tak ni se zu in mi hian a zu in a bansan ang chu. A bansan thei em? A thei lo. Pathian thu chu Bible ami chu a hre lo ami. A hre reng a ni lawm ni va titi pui teh nang ai a hriang. Kan venga zu heh deuh pakhat phei chu kan sawi nge va titi pui mah rawh a hnial dang thak mai ang che. Rawngbawltu tu ai Bible hi a hre hneh zawk, a chhiar zing lutuk. Mahse chu thu chuan bawi a ban thei miah lo, thu tak chu la tling lo tihna a nih chu. Anih chuan Bible hi i sawi nep ami min ti em? Ka sawi nep chuang chu ni miah lo nia. Mahse eng nge thu tak lai taka hi kan hriat a ngai. Thu chu i hriat a thlarau in a tih nung chi hian thu tak ka tling thin. Thlarau Thianghlim in a thawhpui loh thu Bible thu hi vawi zanga pawh chhiar chhuak la by heart vek mah la Thlarau in a tih nun si loh chuan i eng bawi mah a ban lo ang. I thil tih pakhat mah a ban tir lo ang che. Thutak chu enge Thlarau Thianghlim a lo thlen a thawhpui chiah hian bawi min ban thin. Kan zu in min ban tir thin a, kan tih lai sual min ban tir thin. Chu chu thutak a ni. Chu thutak chuan a khalh kal chem tih ka sawi duh ni zan lah. Petera kha kha thutak khan a khalh kal lo a, chutiang chiah chuan Samsona pawh Pathian thutakin a khalh kal lo a, a nih dan tur anga Pathianin a duan ang khan a awm duh tlat lo a, hmeichhia buaipui tlat a, Mi tam tak hi kan ni tawh. Kan sawi duh miah lo na chu ngaihzawng avang hian kan buai lutuk. Pathian kan pawl that hman lohna leh activity kan neih that hman lohna te, zan mut dawna Bible kan chhiar theih lohna te leh quiet time kan insiam theih lohna chhan hi ngaihzawng vang tam tak hi chu a ni. A lang thei ah sual angin a lang lo a maw? Kan sawi mam mai mai lo. Zu in te nih loh avangin kan Amen pui vek a, mahse maw Lalpa ngaih chuan tenawm tak a ni aw nih. Amah ngaihsak lohna hi Pathian tan chuan tenawm ber a ni. Mipat hmeichhiatna hman a ngai lo ka tih chu i tenawm sa tawp a ni mai. Thi tam tak hi chu Samson ang khan nizanah ka chhiar kha, Ka pa hei chu ka duh em asin mawle a ti ngawih ngawih mai ni. Ani pawh khan a duh ve hle a ni. I duh tak tak hmang hian lawm Pathianin a thlem thin che min thlem thin. Hei chu ka duh em a ni kan tih hmang zel hian sual angin a lo lang tawh thin si lo a. Thlarau mit a lo var lo bawk nen kan lo hmu fiah thei tawh thin si lo a. Tiraw? Sual ang khan a lang tlat si lo a, zu in te nen a lo inang tawh bawk si lo a, kan inkhawm pah thei tho bawk sia, hla kan rem pah thei tho bawk sia, mahse Pathian awi hriat tak tak na tur kha a dal tlat si che a. Chutiang chiah chuan Samsona pawh kha a nih kha tawh, a tawpah eng nge chan kha? A mit kher chhuah sakin a awm a, a chakna ber tan sakin a awm. Petera pawh kha a tawpah nge chan kha? Isua vei thum a phat, a nun ngaiah a kir leh. Ringtu hi chutiang chu kan tam lutuk, tam tak hi chu zu in a kir leh ta te, mipat hmeichhiatna bawi a tang leh ta te, tang lem lo pawh zirtir dang te pawh kha tawh A hranpa chuan an va ti teh chiam tawh miah lo, mahse maw Pathian khan ring thei tawh miah lo Isua Krista thih meuh chuan khatiang ang kha kan ni. Kan nunah hian Pathian aw hre si lovin, Pathian kaihhruaina tak tak chang si lovin rawng hi kan bawl kan bawl a ke kan pen thin. Kan ngaihzawng te dah Pathian em em siin an pawi kan sawi ai chuan Pathian rawngbawl pawh kan thulh mai thin a. Chuan enge pakhat leh kan sawi liang Juda Iskariot a khat rawh sum leh pai a nih khaw sum leh pai tam tak chu eizawnna ah eizawnna avangin Pathian kan pawl hman lo i chhuan lam a ni mai thei khawvel kan dam chhung chuan hei chu ngai alawm i ti ni mai thei mahse khawvel i dam chhunga a ngai i tih avang khan meidil hi i tlak phah dawn a nia tih ka sawi duh. Pathian hmah chuan engmah chhuan lam a awm dawn lo. Zuin mi hmuh sual viau lai khan sum leh pai vanga quiet time min siam hman lo a, Pathian nena len dunna i nei hman lo nih chuan Pathianin a pawm teuh lo mai. Chu chu a ni zawk. Thenkhat tam tak hi chu kan inhnem a, ka buai lutuk a, enge a hemi ka tih loh chuan ka fa ten ka u leh nau ten chaw ei tur an nei lo anga keimah ngei pawh Engtinge kan tih? Kan inhnem mawi thiam a ni aw, piangthar chu teima tur a ni an ti a ni, a teima tur chu ni, ka hnial lo kha chu. Mahse sum leh paiah pawn phurhuk ve tur a ni kan ti. A dikna chin pawh tam tak a awm. Amaherawh chu sum leh pai inphurhuk lutuk avangin i ro vek a nih kha. Sum leh pai kan ngah a kan ro vek. Thiamna sang telh telh a kan ro vek. Doctorate degree nei an rawn chhuak tam tial tial a, MPhil, Master degree nei an rawn chhuak tam tial tial a, hriatna a dal tial tial a, Pathian thu kan ngaikawi tial tial a, hriatna kawngah kan intisang tial tial. Pathian thu pawh hriat a har tial tial tawh a, thlarau lam thil te kan hre fiah lo tial tial a, tlem a kal fal deuh chu mawl nih kan an hlawh a, kal sual nih an hlawh thin. Engvang nge? Chung zawng zawng chu nachina ka sawi kha. Sum leh pai te, ngaihzawng te, phone te chung kan buaipui luat avang chuan Pathian rawngbâwl reng chung si hian a duhna tak tak hi kan thleng pha lo a ni. Chuvang chuan zaninah hian nang leh ke hi kan insiam that a ngai. Vanram kai in ring deuh si hian meidilah hian ehe tana lo kal ve reng alo ti deuh mai nge a lawm deuh mai ni aw. Vanramah lawmman tih lai e u Thanpui awi tlang hang hei hmu zia si tih hlauh chuan a awm ve thei dawn lutuk a nia nang entik e tikah i hmingin thu kan sawi a i hmingin ramhnuai kan hnawt chhuak a a tia nangni thil sual ti teh u a ti tawng duh am tawh thil tha ti teh u pawh ti lo a nia Peter a nun hmasa anga e Samson-a anga te Juda Iskariot ang te a rawngi bawl chuan maw nangni thil sual ti teh u ka hre ngai lo a che u tih hi chan tur a ni. Rawng i bawl reng i dam chhungin Pathian tan ṭhahnem i ngai reng. Mahse meidil i chan tur a ni. I thil tih zawng zawng kha Pathian ngaihah chuan sual a lo ni. Chu thil ṭha chu sual a lo nih chu aw. Pawi deuh mai a nia. Chu chu engtin nge kan insiam ṭhat ang kan nunah hian? Chu chu engtin nge kan tawn Pathian dikna chu kan hmu ang? Pathian thu anga rawng kan bawl thei ang kan tih chuan tawi te a ni tawng aw. Tui ka sawi rei vak vak ngai lo a. Sawi rei hi chu ka chak lutuk a maw? Mahse ka inthlahrung ve thin a, ka inthlahrung lutuk thin a thusawi rei hi. Chuan chu ka sawi rei tawh lo ang tawi te aniang. Engtinge chu chawlhna ah chuan kan luang? Engtinge Pathian atang chuan rawng kan bawl thei ang? Thlarau Thianghlim atanga rawng kan bawl thei ang kan tih chuan Petera nun lo en la. Isua Krista kha a thawh leh hnu khan a va kal leh a Petera hnenah. A va sawm leh a nih kha. A chapo ngam tawh miah lo. A tawng pawp pawp ngam tawh lo hrim hrim. Khati chung khan Pathian lo au rawh, kan dik lo a ni tih hria hian Pathian au ang u. Lalpa i tel lo chuan engmah ka ti thei lo, lo ti rawh. Au rawh, Petera pawh kha engmah nih tawh lohna atang zahna nen Pathian kha a lo kal kha a hmu a, ka ngaina che tih hria e ti ve tang tang a ni. Tlawmna nun in sawhkehna nun atang Petera'n Pathian a be leh chu maw, ka beram te chawm rawh a ti. Ka beram te chawm rawh a ti nih kha. Samsona pawh kha tiraw kan en leh lawk ang, a rei dawn tawh lo. Tlawmna nunah Pathianin a chakna zawng zawng Pathian thu awih lo vangin a mit kher chhuah sakin a awm a, chapo ngaihna a awm tawh lo. Chu chu i chang ve palang tih ka hlau a ni. Chhiatna kher hian a nawr chau cheng a. Chhiatna hmang chauh lo hian i harh thei lo ang tih ka hlau ngawih ngawih. A lo thlen tawh chuan maw a pawi tawh thin. Samsona pawh kha maw Pathianin siam tha tho mahse a nih tur ang a ni thei tawh lo. Mit a del tawh tlat. Pathian hian maw Pathianin min siam tha mai ang nakinah ti suh. Samsona ang mai khan Pathian rawngbâwl thei tawh si lo hian rawngbâwl chak ngawih ngawih ni thi ve mai ang. Chu chu a pawi lutuk a nia. Chuvang chuan Samson ang kha nih tum loh tur. Samson ang lo takin chu pawi a thlen hma chuan Pathian hnenah in Lalpa, i thlarau thianghlim puihna tel lo chuan engmah ka ni lo ti rawh. Nachina ka lo chhiar kha a kawng a ni. Jerusalem lo chhuahsan lo ula, Pa thutiam, in hnena ka sawi Pa thutiam kha lo nghak tlat ula, thlarau thianghlim a lo thlen hma chu Jerusalem hi lo chhuahsan suh u a tih kha. Petera pawn a chhuahsan duh lo. Ka beram te chawm rawh a ti chung khan Jerusalem a la chhuahsan duh miah lo. Kan sawi zel ang aw, rei tawh dawn lo ka tih kha. Ka ti zing viau teh em. Ka inla rum thei kha ka sawi zing thei te ka duh lo thei khawp mai. Juda Iskariota ve thung kha kan en lawk ang a tawp nan hemi pathum bikah chuan. Thapa tawpna ang kha lawngtlai hian kan tam lutuk. In awkhlum kan tam lutuk. Mahni intihlum kan tam lutuk. Suahsualna khura thi kan tam lutuk. Enga tinge tih chuan Samsona leh Petera chu inchhirna dikin pa hnenah a inchhir a, pain a lo ngaidam a, a siam tha leh. Samsona chu sual inthiam lohna Satan atanga chhuakin a inthiam lo a, pa hnenah a kir leh duh tawh lo a, a in awkhlum a nih kha. Lawngtlaia mi tam tak in awkhlum hi maw kha vang kha alawm. Inthiam lovin an awm a, an chhungrilah tawt takin an awm a, Pathian hnenah kirna chang an hre lo a, chu chuan inthiam lohna in an nun a awp bet a, an duh vang reng pawh ni lovin an awkhlum thin sual bumna in an nun a tawt em a ni. Kan hriatthiam pui lo mai mai a ni. Pathian tel lo a, nun beidawnna chu maw rapthlak tak a nia. Juda Iskariota pawh kha awm ngaihna a hre lo reng reng, a hralhna pawisa pawh hman ngaihna a hre lo. Pek let leh te va tum vel mai mai. Isua kan hralhna man hi maw nakinah chuan kan phur min tirittu tur a ni. I ngaihzawng vanga Isua i lo hralh a nih chuan i phur tirittu tur. Sum leh pai vanga Isua i lo hralh a nih chuan i phur a tirit dawn. Juda Iskariot ang mai khan a tawpah mahni va intihlum kher lo mah la, kha khan enge entir kan tih chuan Seol a entir a ni. Seol i chan tur a ni tho tho a ni a tawpah chuan. Chuvang chuan nang leh kei chu Zanaiin hun tha kan nei. Thlarau Thianghlim a rawngbâwl turin Lalpan min ko. Nachina hei lai Bible chang ka lo chhiar kha. Lazara kha entir kan tih kha. Amah en chuan beisei tur pakhat mah awm lo, ruang tawih a ni. Mahse Pathian aw hian han powerful tak ka ti lawm kha mi tum khan maw Lazar lo chhuak rawh an ti mai chu lo chhuak tawp mai ni. Kan nunah hian engtiang pawhin rawn bawl mai la, Pathian hi eng ang pawn lo hre lo mai la, eng anga tawih tawh leh uih tawh pawh ka sawi chu. Juda Iskariota pawh kha a duh chuan Pathian hnenah khan inlam let a siam tha em em ang Pathianin. Samsona vawi hnih lai phattu, Petera pawh phattu. Pathianin a siam tha duh leh a ni. Pathianin a siam tha duh a, Petera'n a pan a, tawngtaiin Thlarau Thianghlim an dil a, Pentecost ni a lo thlen hma chu tawngtaiin Thlarau Thianghlim an dil a inlungrualin. Tah chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng a, an nun a thlak danglam. Thlarau Thianghlim chuan an chungah kha Pentecost ni lo thleng kha kan hriat rawh. Khami chauhah han a thleng maw ti suh aw, tirhkohte ziakah han va en zel rawh u. Kornelia nu pindan chung numah pawh khan khami hnu khan a thleng leh vawi nga vawi ruk lai Bible-ah in hmuh tur a awm a ni. Vawi khat chauh a ni lo a nia. Chu Thlarau Thianghlim thuamna Pa thutiam Isua Kristan khawvela a sawi lo nghak rawh u a tih taka kha Chumi lo thlen hma chu rawngbawl hi min phal thin lo. Nang leh kei chu kan piang thar a, kan lawm a, mi kan vei nghal ringawt zel a. Rawngbawl ve vat vat kan chak thin a, thusawi ve vat vat kan chak thin a. Pa thutiam hi nghahna chang kan hre lo a. Chuvang chuan kan nunah Pathian nena len dunna tel tlat lo avangin Pathian aw kan hrefiah thei lo va, Satan an tawng nan min hmang thin a. Kan duhna ten min hip a, Pathian kal tlang theih lovin kan ngaihzawng ten min awp bet a, kan phone in min awp bet a, sum leh pa in min awp bet thin. Vawiin atang chuan Pathian lo beisei rawh. Engtinge Thlarau Thianghlim chu kan chan ang? Tawngtaiin an nghak. Chu chiah chu ni. Tawngtaiin nitin lo nghak la. Lalpa, i tel lo chuan engmah ka ti thei lo lo ti la. Lazara ruang tawih tawh ti tho leh tu Thlarau Thianghlim Pathian Thlarau chuan i tawih tawh lai kha rawn tuam dam ang. A cover tha leh vek ang che nga, a thar hlakin a din ang che nga, Saul-a khan a chin a tawngtaina ka sawi kha. Chumi an tawng bual bualna hmuna i va kal chuan Lalpa thlarau i chungah a lo thleng ang a, mi danglam daihah i awm mai ang a ti. Filistia ral hlautu kha Pathian thlarau thianghlim mat chungah a rawn thleng chu a huai ta lutuk. An thawm a hriat ringawt pawn a thin a rim tawp mai ni. Chuti khawp chuan a huai tawh. Engvangin nge huai theih tak kan tih chuan thlarau thianghlim a chungah a rawn thleng tlat a, a strong tawh em em a ni tih ka pawl eh Saul-a kha. Vawinia chuan keini chu eng emaw thawm a awm chuan kan hlau mai thin, kan khur mai thin. Engvang nge thlarau thianghlim kha alawm, thlarau thianghlim taka kha chu chu kan dil a ngai ni zainah pawh kan dil ang a, kan dil zel ang. Vawi leh khata chan mai theih a ni lo nia hei hi. Thenkhat tam tak chu Pathian mite kal tlanga chang pawn awm e. Amaherawh chu vawi leh khata chang mai theih a ni lo. Ka nunah hian tawi te ka testimony ka share ve lawk duh chauh a, a tawp nan a nia. Chu chawlhna ka tui hal a ni. Sanghnih 20, sanghnih 20, sanghnih sawm pakua zu hi ka in ve thin a. In ve thin nih chu maw. Zu hi ka in ve thin a, 2000 pas riat 19 vel khan hei a u awm a, hring a, a kan veng ho pawn awm an hre vek tho a. Zu ka in ve thin a, in ve nasa lutuk a ni. Lu leh mawng hre lo khan ka in ve thin a. Tumkhat Ka thlalak tuna ka en let phei chuan ka Spiderman underpant hak lang vek hian ka lo mu a, ka zak lutuk a ni. Tunei nei ka nakinah ka hmuh ve dawn chuan ka phal chuan tikhawp chuan zu khan min sawi sa ve a, mualpho lutukin min siam a. Mahse Pathian thatna in min kai tho leh a, hei ka ke hi tunah pawh hian ka la hmang tha thei chuang lo a. I amaherawh chu thil rawngbâwl dâl lo tûrin min siam sak a, mahse football ang chi te, sport ang chi te pawh châk ve mai la kan ti thei tawh lo a ni. Chu chu nia ka tawn tawh vang nia dai ve su ka tihna chhan chu. Pathian ina a khawih tluk rap tawh hi chu a harh vak theih tawh loh. Chuvang chu khatiang kher kha tawng loh hian kan nunah hian a insiam that thei a ni, Pathian rawng hi bawl thei a ni tih ka sawi uarna chhan em em kha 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 mi kha a ni. Tah chuan zu ka ina Pathianin min kai tho a 2019 khan. Zu ka nghei a, ka tum reng vang a ni lo. Vawiin hian maw rawngbawl hi ka chak lo a ni aw, zep miah lo chuan zu in char char kha ka duh. Khawvel lama kal char char kha ka duh khatih hun lai khan zu nghei tumna chhe te mah ka nei lo, a nuam hi ka til tuk. Zu in kha nuam ka ti. Duh tawka zuan inah Phone ah lo chhuak tawh rawh le tia chance han neih ve te kha chu kan huai ve em a e a nuam ve em a a hun lai kha chuan khatiang zel kha a ni ve a a nuam ka ti ni ka zep lo mahse a nawm dan kha dang tlat si ni thlamuanna tel lo lai kha hreawm a ni nuam tih zawngah chuan khawvel hian nuam chu min pe ve lutuk mahse zan ka hawi ka mua ka thla muang thei si lo a tui halna ka nei a mahse ka sim thei tawh bawk si lo kar khat vel te ka sim a kan kohhran a tawngtai thin ho te ka kawm a Tawngtai thin ti hian lo kal chuang lo u Zara te ho nih mai chu tawngtai tlang hian ka zui ve thin a, ka hmei thei lo. Kar khat a liam a, ka pan leh ka va in leh a ni. Mahse chutah chuan ka luhlul ngang tawh aniang Pathianin min min thunun ta a, sual avangin hliamin ka awm a, bike in ka accident a chu ka ke tliak a, damdawiin ah a tliak te ka tih ka thapui a chat a, damdawiin ah tiang chuan ka awm a, ka luhlul ve a ni aw, damdawiin ah pawh zu ka la chah ru tha tha. Tiang chuan nia ka awm ve, hei au hian hre miah lo sawi tawh mai ang. Inphawrh mualpho te pawh kan ang dawn riau. Zu ka ina damdawiin ah ka thianpa min buaipuitu ber chu chat thla hmak sia. Kei kha ka kal thei miah lo, ka rap ngam miah lo ding lam hi. Mahse mak dan chu maw zu powerful ve zui ka ti lo. Kan kai tawh mai kha chu bai kal hmiah hmiah tawh ti khan ka kal hmiah hmiah a, ka thlep tha vek a min hriang tih ka hlau tuk a, ka thlep tha vek a ka dah tha vek a ti khan a tuk zing ka mua a tuk zing kan harh leh chu ka kal leh thei tawh lo reng reng ka tiang khan ka awm a. Tin damdawiin atang te ka lo chhuak a, chumi hnuah pawh chuan sim kha ka la tum lo rapthlak. Dressing a ngai a, a tuk tuk leh vel a niin ka hria. Damdawiinah kal a ngai a, keimahin ka va kal mai ang ka intih tir a ka nu bulah ka zui mai ang che a ti a, ka kal thei lo, buaipui ka ngai tawh lo ka intih tir a, damdawiinah ka zui in chun hre lo nia. E chuan nuihza thlak deuh ka hrilh ang chu. Damdawiin atanga kan chhuah lah kan chhuak a, inah kan thleng a, pher pher hi kan keng lut a nih chu. Ka farnu hi awm a, pasal a neih pasal a neih hma nia aw. Pher hi tiang kan pharh te hi dispo pahnihte hi rawn per chhuak tel a nia. A nu te khan awm ang tih kha ka lau let a ka khawmi tum khan mahse lo awm lo hlauh a, ka mualpho lo hlauh a, chuan kan sawi zawm ang e, a rei tawh lo ang. Tah chuan dressing tur chuan ka chhuak a, Setana hi maw phakar ve lutuk hi ka chelh thlawt lo a nia ngaihna awm lo. Ni dang zawng zawng min sawm ngai lo kha ka chhuak che hi lal hriat a, a hming pawh sawi leh in hre chuang lo ang. A motor in a rawn chho leh pek a, ni dangah pawh min sawm ngai lo kha lo kal rawh ka hruai mai che, ka hruai mai che ti tlat a nih chu. Ngai lo Rexen ka chho mai ang ka ti in ka tum ve miah lo kha min nih kha. Ah nge hei awm reng lo ka hruai mai che lo kal rawh ka ti a, a hai tih tlat chuan le ka ti a. Va chhuk mai rawh ti khan Rex-in ka haw tawh mai ang ka ti a, ka nghak mai che la ti leh zel nih chu min nghah ka ngai lo ka lut anga ka lo chhuak mai dawn lo ka ti a, ka nghak mai che ti a, ai tih tlat te chuan min nghak mai rawh kha ka ti leh a, ka va lut a ka rawn chhuak hi LCMC a ni canteen ah lo awm a ka va au a, hei min lo phone a inhlawhna tur ka hmu hlauh a, eh 407 a nei maw ka tih lai khan ka phur sak zuai anga a ni mai i duh em a ti a, ai hei ka ken a i ka in ngam lo ka chhungte lakah ka inthlahrung lutuk a ti a reh vek dawn lo a ti a, aw a nih chuan kal mai rawh ka ti leh ka zui leh a ken a chung khan thing te chu ka va thiar phui leh a, bazar kan thleng a 407 kha chho thei lo a kan zuin nah khan min paw chho a ka kal thei tawh lo a. A puak khan min paw chho a, duh ve kiah kiah ni aw, duh ve tak khi ka ni. Ka in rei lo na chu ka in lai khan ah ka ngawi rawh ka in sawi tam lutuk dawn ka ka duh tawk ang e. Min paw chho a kan in a, tah chuan kan haw a, inah hian ka haw ngam lo a, kan kawm chhak te inah hian ka chhungte mut hun hi ka chang thin a ni. A nih loh pawn an chhuah hun hi ka chang thin a. Tah chuan ka thu a, an chhuah chaw an chhuak thei chiah ka va haw a, ka nu hian an thin rim rap thlak a, zui in ni maw min ti a, in lo ka ti a, in a nih kha ti ka han zah lo zia chu ti hian lo mi hi in ring duh tlat lo a an ti a, khatiang kha kan nia maw tam tak chu khatiang kha kan awm ve ziah. Min ring duh tlat lo a ka inti a, i ka in lo ka ti tlat a, mahse in tih kha chiang ve fahran lutuk a, tah chuan ka nu hi rilru na deuhin a awm a, chhuak a in atang chhungkaw in sawi mual phona pawh ni mahse Pathian ropui nan ka sawi duh nih chu. Pathian in ka hriat theihna tur hian maw ka chhungkaw keh darh kha pawi a lo ti lo reng reng a. Tah chuan ka nu a chhuak a, zanah kan kawm chhak ah hian in an sa a, in rel a awm a, tah chuan ka thu a, ruah sur a, ka do a, ka phone te hi polythene te hian ka tuam a, khami hma khan tum thum hi in awhhlum ka tum tawh a ni. Kei a mak thei lutuk, ka piang thar tawh a, ka tlu leh kha nia khami khami hun lai kha, ka tlu na ve thlawt a ni khatlai kha chu. Khami ka lo pian thar tawh na vang kha mi le ka in awhlum thei lo hi ka ti. Thinrim deuh hian ka awm a, ka rilru hi na ve lutuk a. A zu in mahni la rilru kha na ve thei lutuk a nia aw. Rilru kha na vel deuh inhnuai hian tum khat phei chu ka chhuk a. Hrui ka suih vek tawh NES school ka kal hun laia ka necktie te kha nia ka la hre reng. Ka suih a ti hian ka inbilh chiah hetia zuam thlak ka tum hi ka thinrim hi vei leh ka ta reh vek. Hlih hlauh ang hian a awm. Ka hlau leh hnuhnawh lutuk a, hmanhmawh tawkin ka inphelh leh a, ka chhuk thla leh a. Khatiang deuh khan mahni hian ka zak ngun a ni. Vei thum ka tum a ni. Ka thei thlawt lo, ka dam peih tawh bawk si lo ti tawp mai ang. Ka nun khan beisei tur hi hmu thlawt lo. Khawvelah ka kal a, ka hlim tawh bawk si lo. Chhungkua kan keh bawk si, ka hlim bawk si lo. Hrehawm hi ka ti lutuk a ni. Khami zan chumi zan chuan ruah kha in do hlum kha ka tum leh tawp mai nih chu. Pa vel a ni. Ruah kha ka do char char anga a ka khua sik nga ka thi mai ang ka ti a. A sik lawk thei bawk si lo ka thu rei far a ka ning lutuk a inah ka chhuk thla leh a. Ka tih ngei na hre lo ka inbual ta ringawt a ka mu daih a. Tihan marawh chu ka nu kha a hnuah khan a rawn haw ve leh a. Tah chuan keimahin Pathian aw ka hre ve thei a ni. Ti tawp mai ang ka ka tisa zawng zawng a chauh vek tawh hnuan Pathian aw kha ka hre ve thei chauh a ni. Tah chuan i tih zel chuan i thi dawn a ni aw tih hi fiah deuh mai hian keimah hian a ri a. Chuan Bible thuah min Lalpa ṭihna in Pathian eh min Lalpa ṭihna in sual a kalsan ṭhin tih hi a rawn thleng a ni. Pathian hlauhawmna min rawn hriat tir a nih chu. Sual a ka awm reng a phal lo vangin. Sual a ka awm lai kha a thil tih theihna in min rawn nang ching mai chu Pathian ṭih bai awmzia ka lo hre ta. Chumi ta chu min la chhuak a ka in leh tawh miah lo a ni. Chutah chuan ka nghei a, mahse maw chulai tak chu ni ka sawi uar duh chu zu nghei ringawt hi ni lo a nia. Zu ngheiah kan tawp vek a, hmaan zanah hetah hi hmun kan hmang in ka sawi tawh a, engtinge Bible in a tih? Uain ruin awm suh u, chumi ah chuan insum lohna a awm si a, a dawtah chi engin ziak kha kan hre vak lo tumah hian thlarau a khatin awm ro u ti lo. Uain ruih loh ringawt a sawi lo a, thlarau a khata awm tur thu a sawi a ni. A tih loh lai chiah kan la duh a, a tih lai kan peih daih zel a, chuvang chuan lawm kohhran hi thih telh telh. Kan rawngbawlna hian rah chhuah loh telh telh na chhan hi mi beidawng min mang ang ten engatinge min pan theih loh, min phone theih loh, engatinge min call theih loh, rawn ka bawl ve reng si engatinge min call theih loh. Chu chu ni chhanna chu. Chuvang chuan Pathian siam thar nei kan mamawh tak zet a ni. Chutah chuan ka kal a, zu chu ka nghei a, thlarau a khatin ka awm lo a ni. Chu thlarau a khahna chu keimah ah hriat tirin ka awm a ti mai tiang. Tui hal riau na hi ka nei ni. Rei tawh dawn lo, ka sawi rei deuh tlat peng ka hria. A rei em? Rei vak lo tiraw? Aw, rei vak lo. Chutah chuan tui hal riau na hi ka nei a. Zan ka mu hi phone kha ka nei ve tah chuan PUBG rawn lar tirh kha nia PUBG kha ka khel ve thin a tin khawvel lamah lah ni se insawi ve lawk ang kan lo lak ve a ngaihzawng te ka lo nei ve ni chu ka tih lai khan ngaih bialnu phei kha chu khaw engtin an tih kha khawkhat chhuan vawr ni thei tur awng hmanlai mi phei kha chu ni se khawkhat chhuan vawr kha a ni ve nih chu keimi tling lo tak hian kha ka ngaizawng a nih chu te an ti kual duai la tawh tak takin a Ngaihzawng te ka nei ve a, games ka nei a, lirthei kan nei ve a Pathian khawngaihna zarah in kan nei a. Sum leh pai ni se ka nu leh pa hian Pathian khawngaihna zarah rethei lutukin min dah ngai lo. Enge ka awh hi ka hre lo, enge ka duh hi ka hre thlawt lo. Ka duh chu ka nei hian ka inhre bawk sia, ka mamawh pawh ka nei hian ka inhre bawk sia, ka tih lai ka ngaihzawng lah kha ti tawp mai ang, ka duh ve ngawih ngawih a ni. Samson ang mai khan hei chu ka duh em a ni tih tur kha a ni ve a ni. Eng hi nge maw ka tleipui loh le tih hi ka zawng a ni ka nunah hian. Engah hian nge ka tlei tlat loh le? Ngatinge ka nunah hian zawhna hi awm tlat le ka ti thin, ka zan mu hi ka mang ang tawp. Ka piang thar tawh se eng nge maw ni le min mawlh le tih hi ka ngaihtuah a. Ka hre thei bawk si lo a, ka mang ang hi tlangah hian ka kal tawp a, ka tawngtai tawp thin. Mawl takin ka kal kha tih hun lai khan. Kan share ve leh lawk ang chu nuihzat thlak deuh. Tlang ka vei khat kalna keima vei khat ka kalna in number one ah hian ning ka hria. Thi ah zawk hian hei hmasa ber hi tlam ka lut a. Ka hu phur rap thlak ka chhoh hlim atang khan ka hlau tawh anih chu. Ka va lut hi kawngkhar hi ka kal a tiam bang a va Lalpa ka ti rawn thim ta mup mup mai. Hmanhmawh tawkin Isua hmingin ka ti Amen ka ti. Hmanhmawh varan hian kawngkhar chu ka kalh sak sak a, ka tlan chhi a nih chu. A han zah thlak dan chu intip zu in lai in lak pat ve teh reng nen kha Pathian lamah in lo huai tak tak theih miah lo a ni aw. Zu in lai ang kha a ni miah lo. Zu in lai te chuan mi in rawn tih deuh hian duh mi, duat ai duh mi an ti nghal bei kha a nia. Tiang kan tlan chhuak a, hei hetlai hian a pi awm thin a, u Zuite nu hi. I va han lo chhuak hma em em ve, engmah pawh i sawi hman dawn mi? A pi ka sawi hman lo hrim hrim, ka hlau lutuk a tlanin ka rawn tlan chhuak ka ti a, i va han ṭhing em em ve, i ṭawngṭai i rilru i pe lo a nih chu a ti a, hei pi tei chu ṭawng phawng phawng chi hi nia, rilru chhe lo mi ṭawng phawng phawng chi hi ni ve a, va lut leh rawh, khatiang mai mai ṭawngṭai hian rilru va pe la. A ti a, pakhat hlau deuh min sawi khum leh nghal a, pakhat pawh hmani a rawn kal a, chhun pachangah leh nghal pi a lo chhuak hi pi ka vei nasal tuk, ka hnek nasal tuk a ti a, a eng chu maw i hnek a ka ti a, hei ramhuai ho kha ti hian an rawn teh a ti hian ka vei nasal tuk a lo ti kha pa pawh kha. Ani ai chuan ka la huai deuh ani chu chhun a nia kei chu zan kha ania thim tawh ta ni chu. A lo hlauh ve theih lutuk ka kal tih chuan ka hlau vel tuk ni. Tah chuan ka lut leh ngam tawh lo. Luh leh loh kha chu api khan dawi min til ruk ang tih kha ka hlau ve bawk sia. Tin Lunglei ho team khan lo kal lai kha nia min titi pui ve a Pathian thu kha hria kha min ti ve riau ni. Min lo hmu hero ve deuh hlek tawh nen khan tawngtai ngam lo nih kha zahthlak leh tawh sia. Awm ngaihna kha vang ta lutuk a ka in titi luih tir vel mai mai an bulah khan ka thu a. Mahse ka rilru ah ngawi rawh ka ti tawh nasa sa chu thi dawn pawh ni la ka lut leh mai ang ka ti a. Ka lut leh ka tawngtai leh tah chuan Pathian thlarau thilmi min awmpui ve a ni. Nuam hi ka ti ve em em a, tah chu ka tawngtai zo a, tichuan ka kal ka kal a, number thiah ngawt hian ka lut thin a, tah chuan pawimawh deuh ka sawi dawn nia lo ngaithla chiang rawh chutah chuan thian kan ni, mi panga vel kan ni thin, zan tin kan kal, kan tawngtai hun pawn ang chiah zel cabin ah kan lut chiah, kan chhuak a tah hian kan thu khawm a kan ti ti rual vek thin, mahse vawiin nei hian thenkhat chu home ah an awm daih. A pawi a nia aw. Home ah home ah awm daih. Thenkhat chu addict ah awm daih. Thenkhat chu chhungkua buai tawh lutuk rawng a bawl tha tak tak hman tawh lo. Keimah chiah ka awm. Chu chu ka inchhuanna lam a ni lo. Vawiin thleng hian Pathian hnenah in lawmthu ka sawi thin. Eng vak ni lo mai la Lalpa vawiin thleng mai ka thian kalpui heti zat zingah tun hun min hruai thleng vei ka van lawm tehlul em ka ti thin Pathian hnenah hian. Chulai tak chu nia pawimawh ka tih chu. Tlang kal reng tawngtai reng hian a tluk daih thei nia awmze nei miah lo hian a chhuah theih daih nia. Chulai chuan kei chu kan ti ta eng e, min hrethiam ula khami tawngkam kha ka hmang mai nge. Ka sawi fiah duh zawk avangin ka kal a. Number thria ka lut a, hlau chung chungin ka tawngtai a. Ka ngam ta maw tiah hmasawn kha ka duh em em a ni. Tuihalna tak tak i neih loh chuan thinlunga tlawmna tak tak Lalpa tel lo a engmah nih loh, engmah nih inhriat lohna I neih tak zet lo chuan Pathian thlarau in a khawih dawn lo che ka sawi duh. Chu chu ngai Petera pawh khan nachina ka sawi ang chiah khan tlawmna tak tak Pathian tel lo a engmah tih theih loh nihna inhriatna atang Pathian nen a indawr tawh mai chu amah a thlarau thianghlim a lo thleng a nih kha thlarau thianghlim hmu a nih kha. Samsona pawh engmah a nih lohna mitdel a nihna zawn atang chapo thei tawh lovin Pathian an au leh mai chu Pathian thlarau thianghlim in a thuam thar leh a. A lo thleng a nih kha. Engmah nih loh hi tawngka sawi ringawt a ni lo. I chhungril taka Pathian thlakhlelhna i neih loh chuan a ni thei miah lo nia. Thlarau Thianghlimin min thuam tak tak thei lo. Chuvang chuan i nei lo a nih pawn Pathian lo dil rawh, ka dil thin. Lalpa tui hal turin min siam rawh, min tui hal tir rawh ka ti thin. Ti thin ang u. Tui hal tluka nuam hi awm lo ka ti fo thin. Vawiin thleng hian khang hun laia ka tui hal nasat tluka nun nuam kha ka hre lo. Tui hal zawng zawngah tui hal nuam ber a ni. Tah chuan a rei a rei tawh dawn. I short cut thei ang berin kan sawi nge. Number thria ka lut a, a piah leh ah ka ngam ka huai ve ta maw tih ah a piah leh ah ka insawn a, ka ngam ve leh ta maw tih a piah leh ah ka insawn leh a, ka ngam ve leh ta maw tih a thlang ah ka insawn leh a ni. Step by step in Pathian hian min hruai ve hetlai tlang hmun atang hian. Chuan a tawpah ramah te kan va riak a. Tum khat kan hrilh veng chu a tawp ber na atang keimah testimony bikah chumi thlarau thianghlim ka chunga rawn thlen lai. Ramah kan tawngtai a, chhunah hian ka tawngtai a ni. Ka tawngtai a, hla deuh hlekah hian ka tawngtai a, kan riahna atanga pilah hian. Tiang ka tawngtai a, Lalpa zaninah hetain kan inhmu dawn nia. Chhuna ka tawngtaina hian ka lo kal leh ang ka ti a, ka duh tawk a, zan chu lo nia. Kei le duhna kal ang u le kan ti a, an kal dawn ta cheng chu a, kal kher kha ngai lo ang a, hetah pawhin tawngtai la dik thei tho alawm le, chu chu ka kal tawh kher lo mai ang kha ka ti leh a ni. Zan a lo nih chuan ngaihtuahna hi lo dang thei lutuk hlauh nei min man chuan maw. Mahse, a ngawr a nih nih ka niang ka ti a, ka kal lui a. Tah chuan ka tawngtai a, mak deuh mai chu ma a nuam lutuk. Ka tawngka hian ka sawi fiah thiam lo mai mai. Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina a rawn thleng ta thut a, ka taksa zawng zawng hian a hre thei vek a ni. A nuam a ni aw, khatiang tluka nun nuam kha ka la tawng lo. Tawng hriat lo a rawn thleng a, hla pui a rawn thleng a, Pathian fakin ka zai a, ka tawng pawh kha keimah pawn ka hrethiam chuang lo. Mahse keimah thlamuanna min thlen tlat si ni. Tah chuan ramhuai a rawn kal a, fiah em em hian ka hmuh ni. Palian tak mai, ka sang ve hle a ni, Lawngtlai hian kei ai sang chu hming chhuang a, chiah ka hria kei ai mawl deuh leh nghal. A sang lutuk a, tak takin a, hming chhuang a chiah hi kei ai Lawngtlai chuan a sang in ka hria. Chu chu. Aw, ka sang ve zia ka sawi na nih chu. Ka sang ve hle ania lawngtlai pah chuan. Kei a hei ka heti chen daih hi ni. Palian ve deuh mai nia ni. A rawn kal a, a dum hlang vek hian hmel a nei lo a ni. A rawn kal a, mahse maw enteh Lalpa awmpuina hnuaiah chuan maw ramhuai te hian hlauhawmna pakhat mah an nei lo, a cute lutuk. Tak tak! Pathian hi chak a ni aw! Engatinge ramhuai hi hlauh? Setanan a la awp bet che lo. Thlarau Thianghlim hian a la awmpui tak zet lo che nih kha ramhuai la hlauhna chhan kha. Lalpa chenchilhna ropui takah chuan maw ramhuai te hian dek pawn ti ngam lo. A rawn kal a, a rawn ding a. Chuta ka thusawi chu vawiin ni thleng hian ka theihnghilh thei tawh lo. Lalpa enteh hei a rawn kal ve hi, min tibuai turin a rawn kal hi zak lo a ni ka ti. Ka la hre chiang lutuk a ni. A ding rei ngam lo. Hla ka sa maw? Pathian tawng hriat loin hla ka sa. Ka taksa zawng, ka hmulthi zawng zawng hi ding vek a, khawvel lam chu ngai lo tak ka ni. Thlarau thian min awmpui mai chu min thuawm mai chu maw ka tih hun lai khan khami hun lai kan sawi leng e. Tah chuan thu kan sawi te maw tawngtaina te a nung thin. Marawh chu chumi chan tawh hnu pawh chuan tih tur a la awm naktuk zanah kan sawi leh ang a bak chu zanah chuan kha thleng kha kan sawi ang a. Chu chawlhna chu i chan theihna tur chuan Petera leh Samsona leh tunge kan sawi kha aw Isariot chu a dik lo kan tih kha Petera leh Samson angin Pathian hmah lo inngaitlawm rawh. Engmah i nih loh zia lo inpawm rawh. Chumi hre thei tur chuan Pathian hnenah Pathian lo au rawh. Chumi atang chuan Pathian thlarau thianghlim i chan theih nan lo dil la nitin Lalpa i tel lo chuan engmah tih thei ka nei lo lo ti la. Lazar ang mai khan i nun ṭawih tawh, i nun a dam lo lai a siam thar leng cheng a, Lalpan a thuam thar leng cheng a, chawlhna i chang ang a, chu chawlhna aṭang chuan rawngbawlin hahdam takin i kal tawh ang tih hi ka sawi duh a ni. Lalpan ropuina chang rawh se.